ole si bai ole location trace chung changa khan buaina kan nei furhlom maya te buaina nei ho kha tuna ka soi tu rena locate engani at solve vek angem ka hrelowa solve lo te po khom the kha ko chu thu thrani ta se tamjok kha chu a solve the ngem oti kha chu ka ril ro oma chuwang chuan tunum hi kan ti chin don ani masabera chuan kan location kan trace kan GPS location hi dikem ti kha en masat phodila chu Google Map atren kan enanga tuna hen location ko offa location ko onanga ti khan location ko ona chuan chumi ma chuan kan soidu chu in apps in man tu reng hi update vek mangang cheu update lo khan thil tle minute boy ve the chu wang chuan in man tu hi apps hi update zel in mang do ne Google Play Store atangin update dang kha chin thriat tho karinga chuan Google Map hi ka en chinanga Google Map a hian ka location ke endon he tilai sirami hi kan click anga he ka location ni ta hemi om hi GPS ka location click na ne ti kha kan click anga khi ka om na ni ta a kan zoom anga chuan he tilai hian a view ti dang lam na om traffic thawin ka ringa hei chu satellite in kan en chinanga ti khian khi ka om na tu na ka om na ni ta a tu na ka om na ni ta atlem chona diklo de ulaka kai po maro chu a boi tham lo tu ani a ko om na tang hian meter som ni vel bor ani karinga tu na ka GPS na location a pek ki chu nakina attendance ti vela khachuna boi lo tu ra ngai la attendance ti khan meter za in school location atanga meter za kha nakina chon ni dona tu na hian anti zaw de ulaka 1 kilometer vel an tin ka hrian si athena khachuna siam thale toin ka hria a meter za vel in school GPS atanga meter za tang khani ti thei don ani tuna hian ka GPS hi ki adik vela a omna kan in bul lokani ta omna ki a boi tham lo ni khateng ani khachuan ka GPS location trace hi adikani chu kan en ma support ani chu chuan ti khan ka GPS location a trace ka dikta a chuan ka Chrome mang khan Chrome hi kan mang tlang pe Chrome hi that ve na chu kan abik takin Android ta chung Google mang ve kani wang Chrome hi Google chi khat Google englo ni wang hian lawa kha chuan iOS a kha chuan le thu hrana ni ta a chuan ama sign Google Chrome hin engma kalada lovani omje chu Google Chrome hin permission hi enila location po khu kalada lova location po la omlo voi khatma la lu ngai mi lo angkha anita a chuan Chrome hi kan honganga he tilaya ama kan soi setting a po khan he tila hi site setting a oma site setting a po hian location a hian khu engma omlo ni engma omlo chuan ti khan Chrome kha athar hlak angin kan hong do nai tian Chrome kha kan hong ta a chuan VSK he ta hian Chrome hi hon hian pop up ron om hal don lova eng website po GPS location trace ngai chi anga khan pop up ron om don ani chuan kan honganga ta po hen pop up la om lova chuan SMS a kan lu tanga chumi ma chuan hi desktop mode da kha kan soi VSK desktop mode da dang kha engemo website in lu tir khan tuna hen kan paile lo kanga ngro a home page tia home page a om lai hian ta hian desktop mode kha om lo ani setting a hian chuan eng site a mo ber hen lut ula 3 dot click le ula he ta hnuai hen hei desktop site a om ta hi in tik chuan desktop mode in om ti na nia kan payanga ti khian mobile mode in om desktop mode ni lovin chuan hi desktop mode a hen da ram ula afu thila boina tur tam taka a boilo phang chuan kan chun jamang SMS a kan lu tanga SMS a kan lu tanga ti khang ka lu ta chuan ta po hen pop up la ron om lo ni chuan school geo location update a ka lu tanga heta ka lu che hian achung hi update ron om ni elo location location hi enge GPS location kha hemi site b ka hian aron deal ani chuwang chu tuna ha ka okay lova khan a fetch thelo ani he Chrome hian GPS a access lo wangin a fetch thelo entaila location current location khu entaila zero vek hemi omzia chu he Chrome hian GPS kha allocate lo access nei lo chuwang chuan
a current location khu a ruak vek GPS kha allocate theilo kha lo ni ta a chuan kan lok ta kan lut thalenga khatiang ani kha kan lut thale anga hey location ron pele ta ni he location ni ka continue anga chuan hei ron lang ta a allow Chrome to access this device location hi GPS kha access ka pedonem don lovem ti kha aron om ta ni chuan while using this app ti ni chuan Chrome mi hona piang khan access hi ron penga only this time ni chuan tuna tan chau a le pe kai hon chuan pop up ron om zelang do not allow ni chuan access kan pelo chuan while using this app ti ka thlanga ti khan GPS access ani ta ki location ki aron trace ngal ta ni location current location ki om to chuta chuan hetia na kan soi pakhat group kan soi pakhata khan he tilaya hian setting a khan site setting a hian location a hian hei hi anwai mi hi https /VSK Mizoram ti hi allow oma ma se location a trace thelo ni chon hi a in disable ve theini hi tian block a hen om ve theini block a hian ti khian a ming lang tho si khian a in block theini hemi a in block chuan location kha trace thei chuang lawang khi block kain ti khi chuan hei hi khatiang ani block ani chuan I click anga ma hi eloi tianga ti khan location in trace thei chiang chu harsat na nei kan om chuan kha engeni a solve khan engemaw chen chu a solve thei tura kan ngaya khati chung po khatiang setting kati ang chia in ti nuwa alati thei lo ani kha chuan kha chu achan kha hret che to biglama ro chu ko lo zong vele thowanga ngeni kan harsat na hi ain anglova a thente kha chu kalok in a piang in a location kha dang intia khang te po kha enge chan chu kha che lova engeni Google Map a khan in location kha trace ma sa thin ula kha that kan ringa chuan soi ang khan apps hi update zel ro update ber mang zel ro chuan ani lo chuan hemi website an siam te thilan siam reng hian a update ber hi aron thlan thina wangin i apps mana kha ain update lo chuan harsat nai tok thei ti kha lo hretel don ani kha kan harsat na kha lo ti chinila ala solve thei lo ni chuan kong dang te pu kan ngai to lenga chuti chuan ti don nia